Dead Sea tuipui thi hi kan hre theuh ome sikle sa danglam zela wangin akang chat chove mek zela thil tam tak mu chu thar nei le nuala chungte chu bi chen na kan nei ba ka thil dang po bi chen na kan nei tel don bok ani Dead Sea hi amoi ema heti lai hian kum tam tak atang to khan kho kheng an tor wangin abul vela te hian sinkhole Kolian tak tak te chu aron siam tam pha hle singhola te hian chi chu atam thin hle a chan chu abul chia tuipui hi al em wang ani environmentalist le mithiam te chuan singhol hi atam zel lo nan ti top tumin malak na po an neya nimasela sigle sa danglam wanga in siam ani awangin thunun ahar sat pha hle ani Crystal Skull Ramsa te hi Dead Sea an omrei lutukin engtin nge an omthin ilo ngai to ve tho ngaiem ole I muang chia hi ani he ramsa luru chiwarina crystala siam hi an muchuaka tla eng moza chu tuya hian alawin chi to ani tuipuya chi al soita ga chuan he hi nitina I mu ngai me lo to thel ani he thil moi tak crystala in siam hi Dead Sea tangin khai chua ania hei hi lam thiamina an hak thin thomno ani thil rit tak mangin Dead Sea hian nimpil ania thildang tam tak nen thlani vel tuya hian an chia chuti lain a then hi chu hei ai rei te po hi an chi thina kumni thleng te pon an chi thin ani Dead Sea in hetinga thil moi tak asiam chuak thei hi aro pui khop mai Lonely Tree hi entlang manga yen kolani chuan tuiti lo chu I mulo mai thei nimasela tuipui lai taka he thingkung ama chawa ding hi mu thein aum thobok he tui al taka hian thil nung tan dam kho chua ahar sat donen engtin nge he thingkung hi adam thei jok ti ilo ngai to mai thei ngai to na thui tak I man main kan soi fia lo lo nge he thingkung hi atakani lova art installation ani artist chuan he thingkung hi munfal taka nunna thei angin aphun ani mitam takin an voi khat mu na chuan mak anti thin hle Salt Island tuipui danga clear car phulina tuam anglo takin Dead Sea hian thil danglam deuh mai anei thung heng clear car te takte te hi chi hlangin a siam ani he clear car al tak hian mitam tak a hi plea clear anom hle bok kumtinin khwalzin sangtam tak a hi khom thin hetia Dead Sea clear car ai siam chan hi chu kholum lutuk wang ania tui hi tui huwa a chan na sat lutuk awangin chitam tak chu lom khata en siam pha ta ani tuipui tui hi pangai taka omlain chi ero aron in siam tam chho ta hlea clear car ang tak tam tak aron siam ta ani chi te hi engtinemo anin zom khom ta a tuipuya kia kal thei turin kong an siam ta ani Salt Pearls Vaukam dangten vaivut golden sen an nei lain Dead Sea heroin pearl ang tak mai china siam tam tak anei thung helai huam chunga kholum tak chuan tui tam tak tui huwa asiama chu chuan salt particles tam tak an hu chia ta ani pearl zau hi Dead Sea na min mu tir thei om chun ani lo achang chuan salt particles hian Kilinea in siam chang po anei chin hei hian vaukama kalte chu thil mu nom tak a clear tir thina achang phei chuan an ei chin thin nimasela al ema wang hian ei chin po ati chi lo view mai thei he thalak makle danglam tak hi social media lama alar hlea mitam tak ngai ven a hlo bok Dead Sea akang chat chho mek ta ka chuan hei hi an mu chuak tatlat mai thalaka kan mu hi thinga siamania
man lai mi ta siam ani arin oma an siam chan ero chiang taka hriat ani lova rin dan an nei ero ram huai biak na tur lam kai hnoi ani an ring ole he thil hi nang engi ngai ve dan le enga dana siam nge ni rin ve le komen lama milo shetir ve do nia tuna chuan det si chau lo thil dang bi chen na kan nei ve le don ani giant glow papakhat vau kama kal chuan thil dang lam deuh mai mu ane hei hi chakai bo imu to a chuan alien ber alani mai thei ane alen sia kan sia thiam thei nan he ba hian a kutin chakai bo phi a khoi nge nge he video hi alar zui ta hle a chen kha chuna takanian rin lain a thenin ker chop anian ring thung ma se a chana dik tak aum thei lo engi ngai ve dan le underground stacks excavation team 10 leyan lai lain thil mu chu danglam tak an nei chir dia kara thil vum thur hi alien san ni lova chu ain sumsi tam tak ani thung atlang puin kwa shewin leihnoya inti luman tum thin hetianga a hova mu hi thil mu tur kha tak ani ome mi tu emoin omzenei taka anrem te po ang zo khial ome ole hemi hi atak nge alem ni airin vele komen lama mino shetir donia tel discovery longmi te chuan sangha mei ang tak vau kama tuina alo len chuan muwa an thil mu hi an oilo zo khial mi pakhat phei chuan mermaid me niang ti hialin soi ani footage hi a viral tak noin mi tam tak chuan he sangha mei ang tak khi mermaid me ni an ring ta a nung chalian takina se ani an ring in hnial na tam tak a chok chuaka hei hi man lai nung cha fin fi na ni thei mai ngem ti in ani lo vek puin tui fin ria ta thil mak tak zok ti in an tar lang ani fairy mystery scientist group pakhat chuan tu hnai lo khan nung chate takte thlanei fossil lungkara chuan hmu chuak uluk taka zir chian na neya scanning an ti hnuin alandana wang hian mak an ti tak zet he nung cha fossil hian fairy an na lian tak aneya hei hian mi thiam te a in hnial na tam tak le boina tam tak a chok chuak ani amaro chu he nung cha hian fairies tu om deuh angkha anna anei lo thung zo na lian tak aum ta fairies hi atak takin an lo om nge ni don ti chu mitam takina an zo na anita ane unicorn remains unicorn hi mishing tia ngai hlut a hlo hle a thon thu le film ang te hial pon mu tura tam hle nimasela atak aniem ti ero chiang taka fin fian na aum lo thung amaro chu he footage kumsang hi pasari mi hi interneta viral ta kha an envete le footage a hian unicorn no te ruang chu amu theya achala ki neya avunte po tlema zong ala omni om tak ani mitam tak chuan atakanian rin lain a thenin siam chop aniang ti te pon ringan om vele thobok hei hi chu nang man ngai dani siam ve to mai don nia mysterious river tourist group pakhat chuan an bulloka luya chuan hunlim om takan manga luibul hi ramngo chuan a hual vel ani luibul vel pakhatin thala kolai chuan thildang lam takin angai tu na ala peng tatlat mishing ang tak thildum vek chu tui tang chuan alo chuaka mase abo zui le ngal mishing ang tak enge ani riat lo hi second ray lo te chung chau mu thein aronin lar ani hei wang hian cameraman chuan engthil nge ani tin rang takin bi chen na nei ngala mase ray lo te chung chau ani wangin a he chiang man lo ani mitam tak chuan he thil mak tak khi thasang ani lo pon paranormal lam kai hnoi ani an ring footage hi a viral zuya he lui hi lui mak tak ti bak chuan soifia na tun din hma chuan a om lo ani ole tun tumatan chuan khati zong khani ye